Isaia bung 55 na khawngaihna dawng tura Lalpa sawmna. Haw u, tui hal apiang te u, tuiah te hian lo kal rawh u. Tangka nei lo te pawh lo kal ula, lei ula, ei rawh u. A ni, lo kal ula, wine leh hnute tui tangka pe lovin, a man pawh pe lovin lei rawh u. Chaw ni si loah engvangin nge tangka in sen? Puar leh fana ni si lo ah engvangin nge in thain sen? Ka thu ngun takin ngaithla ula thil tha chu ei rawh u. In nunna chu thil thavah chuan hlim rawh se. In beng rawn dawh ula ka hnenah lo kal rawh u. Ngaithla ula tichuan in nunna chu a nung ang. Tin in hnenah kum khaw thu ka thlung ang. Davida hnena khawngaihna tiam tlat te chu. Ngaiteh ani chu mitin tan thu hretu ah ka ruat a. Mitin tan hruaitu leh hotu-ah ka ruat a ni. Ngaiteh i hriat ngai loh hnam chu i ko vang a, nangmah hre ngai lo hnam chu i hnenah an lo tlan ang. Lalpa i Pathian avang leh Israel ho mi thianghlim avang chuan ani chuan a chawi mawi si chia. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awmdan chu bansan sela, Mi fel lo chuan a ngaihtuah te chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, anin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Ka ngaihtuah te hi i ngaihtuah te a ni si lo va. I awmdan te chu ka awmdan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van khi lei aia sang zawk angin ka awmdan te hi in awmdan te aiin a sang zawk si a. Ka ngaihtuah te pawh hi in ngaihtuah te aiin a sang zawk bawk a ni. Ruah leh vur chu van atangin a sur thin a, khi lamah khian a kir leh ngai lo va, lei hi a chawm zawk a, thil a to tirin a chawr tir a, buh chi thehtu hnenah buh chi a pe a, eitu hnenah ei tur a pe thin. Chutiang bawkin ka ka atanga ka thu chhuak chu a awm ang. Engmah tih nei lovin ka hnenah a kir leh lo vang a, Ka duh ang chu a ti zo zawk ang a, thil ti tura ka tirhnaah chuan a hlawhtling bawk ang. Hlim taka chhuakin, thlamuang taka hruai chhuahin in awm dawn si a. Tlang lian te leh tlang te te chuan in hmaah hla an sa chhuak phut ang a, phul thing zawng zawng te chuan an kut an beng bawk ang. Hnim hling nei ai chuan far a to zawk ang a, buar ai chuan lenhmui a to zawk ang. Chu chu Lalpa tan hming thatna tur leh Kum khaw chhinchhiahna tih borala awm lo tur a ni ang. Bung 56 na mi zawng zawng Pathian mi an la ni dawn. Lalpa chuan heti hian a ti, Dik takin rorel ula, fel takin ti rawh u. Ka chhandamna chu a lo thleng dawn dawnin, ka felna chu a lo lang dawn dawn ta si a. Chutiang mi leh chumi pawm tlattu mihring fapa chu a eng a thawl e. Chawlhni bawhchhe lova serh thin tu leh thil tha lo reng reng ti lo tura a kut veng tha thin tu chu. Tin, ram dang mi Lalpa zawmtu chuan Lalpan a mite lakah mi ti hrang ngei ang ti suh se. Mi tilreh chuan thing ro mai ka nih hi ti hek suh se. Ka chawlhni te sera ka lawm zawng thil te thlanga ka thuthlung pawm tlattu mi tilreh te chungchang thuah chuan Lalpan heti hian a ti si a. An hnenah ka inchhungah leh ka kulh chhungah te chuan fanu leh fapa neite ai mah chuan hriatrengna tha zawk leh hming tha zawk ka pe ang. An hnenah kumkhaw hming tih boral tawh loh tur ka pe ang tiin ramdang mite pawh chawlhni bawhchhe lova serh thin leh ka thuthlung pawm tlat apiang Lalpa rawngbâwl tur leh Lalpa hming ngaina tur leh a chhiahhlawhah te awm tura Lalpa zawm apiang te chu An ni ngei chu ka tlang thianghlimah chuan ka hruai ang a, ka tawngtaina inah ka ti hlim ang. Halrala an thil hlan te leh an inthawina te chu ka maichamah chuan lawmin a awm ang. Ka in chu mi tinreng tan tawngtaina in an ti dawn si a, tiin. Lalpa Pathian Israel hnawhchhuah hote hruaikhawmtu chuan, Hruaikhawm sate bakah midang pawh ka la hruaikhawm ang, a ti a. Israel hruaitute a dem. Ramsa zawng zawng te u, a ni, ramhnuaia saum zawng zawng te u, ei turin lo kal rawh u, a ral vengtute chu an mit a del a, hriatna nei lo hlir an ni a, ui aw nei lo hlir an ni a, an bauh thei lo. Mumang neia mu renga mut duh mi an ni a. Ani, uite chu duham tak an ni a, tawk tih lem an nei ngai lo. Chung chu beram vengtu thil hre thei lo te an ni. Mahni kawng kawng, mahni hlawkna lam theuh an hawi hlawm. An zavai maiin, Lo kal rawh u, wine ka la anga tichuan zu in kan inthun khat dawn nia, naktuk chu vawiin ang hi ni leng a, ni ropui nasa deuh mai a ni ang, an ti theuh a. Bung 57na Israel milem biak demna. Mi tha an thi a, tuman pawi an ti lo. Pathian ngaihsak mite pawh an thi a, tuman chhiatna thleng tur laka lak bo an ni tih an ngaihtuah lo. Mi fel chu a thi a, thil tha lovin a khawih phak lo va. Dik taka ti thinte chu thlamuang takin an khumah an mu siai siai thin. Nimahsela, nangni dawithiam nu fapa, uire leh nawhchi ziar thlah teh u, hetah lo hnai rawh u. Tunge nuihza siam nan in hman thin le? Tunge in chhiat khuma lei in chhuah khum thin le? Nangni sasaw zinga thingbuk hnuai tina intizau tha va, ruam chhungte a lungkhi bulah te naupang that thin te u. Bawhchhiatna fa dawhtheihna thlah te in ni lawm ni? Luikawr ruam lungmam zingah chuan i chanvo a awm a, chung, chungte ngei chu i chanpual chu a ni. Chungte tan ngei chuan thil hlanin mi i lei a, thil pek i hlan kha chung thilah chuan tih lungawiin ka awm dawn em ni? Tlang sang zo tak chungah chuan i khum chu i dah a, Moleka hnenah i kal a, tin kawngkhar te leh kawngka biang phenah te chuan i hriat rengna chu i tung a. Ka lakah ni lovin midang lakah i inhlip a, i han chho si a, i khum i zava an hnenah thu i thlung a, An khum chu i hmuhnaah chuan i hmangaih a, tin hriak nen lal hnenah i kal a, i rimtuite chu i ti nasa zual a, i palaite chu hla taka i tir a, Seol thleng rawkin i intih hniam kha. I kalna kawng sei avang khan i hah a, nimahsela beiseina reng reng a awm lo i ti si lo va, i chakna tihharhna i hmu a, chuvangin i chauh tak loh kha. Tunge i hlava, i ṭih a, dawt i sawi ṭhin a, kei mi hriat tak lo va, i rilruai ngaihtuah tak loh le? Rei tak ka ngawi reng lo vem ni? Hlauh pawh mi hlauh loh hi. I felna thu hi ka sawi anga i thil tih te zawng i tan engmah a hnem hnang lo vang. I au hunah chuan i milim lak khawm te chuan chhan him che rawh se. Nimahsela, anni ho chu thli in a lang a, thaw in a len bo vek ang. Kei mi ringtute erawh chuan ram hi a nei anga ka tlang thianghlim hi a luah ang. Pathianin tanpui a tih dam a tiam. Tin ani chuan, Chhung pawng rawh u, chhung pawng rawh u, kawng buatsaih rawh u, ka mite kawng ata tlukna tur chu paih rawh u, a ti ang. Mi chungnung chawisan chatuan a awm. A hming thianghlima chuan heti hian a ti si a, Kei hmun chungnung leh thianghlimah ka awm a, Mi thuhnuai rawlhte rilru tiharh tur leh inchhir ngawih ngawih te thinlung tiharh turin mi rilru a inchhir ngawih ngawih a thuhnuai rawlh tak hnenah pawh ka awm a ni. Kum khuain ka do dawn si lo a, ka thin ur fo dawn hek lo. Chutichuan mi rilru ka hmaah a chau vang a, nunna ka siam te pawh chu an chau bawk ang. A duhama khawlohna avangin ka thin a ur a, ka vua a, ka hmai ka hup a, Ka thin a ur a ni. Ani lah chu a thinlung awm dan pangaiah luhlul takin a awm zel a. A awm dan te chu ka hmu a, amah chu ka ti dam ang. Ka hruai bawk anga amah leh a sunpuitute hnenah thlamuanna te ka pe leh ang. Kei chuan hmuirah ka siam thin a, remna, remna, hla taka awm hnenah leh hnai taka awm hnenah chuan awm rawh se, Lalpan a ti. Ani chu ka ti dam ang. Mi suak sual te erawh chu tuifinriat a fawn fawn thin ang chu an ni. An awm hle hle thei si lo va. A tui te chuan bawlhhlawh leh chirh diak a vawrh chhuak thin. Ka Pathian chuan mi suak sual te tan chuan muanna reng reng a awm lo, a ti a. Bung 58na Chawngei dan dik. Ring takin au rawh, inren suh, tawtawrawt angin i aw chhuah tuar tuar la, Ka mite hnenah an bawhchhiatna chu hrilh la, Jakoba chhungte hnenah an sualna te hrilh bawk rawh. Anni chuan, Zawn zawng nitin mi zawng thin a, ka kawng thute hriat zawng an chak thin. Fel taka ti leh an Pathian rorelna bansan ngai lo hnam angin ka hnenah rorelna fel tak mi dil thin a, Pathian rawn hnaih pawh an chak thin a ni. Engvangin nge chaw kan nghei a i hmuh si loh? Engvangin nge kan intih rethei a i hriat si loh an ti thin. Ngai teh u, in chawnghei ni chuan nangmahni nawmsak in bawl a, in hnathawktute zawng zawng in hnehchhiah thin. Ngai teh u, in nghirnghona leh in hnialna tur leh suahsualna kut tuma in chum turin a ni chaw in nghei thin ni. In aw hi chung lama hriattir tlak zawngin chumi ni chuan chaw in nghei ngai lo. Chutiang chu chaw ngheina ka duh zawnga chu em ni? Mi a intih retheihna tur ni a ni em ni? Phung la din anga a lu kun tur leh a hnuaia sai ip puan phah a vut phul tur em ni? Chung chu chaw ngheina leh Lalpa tana ni lawm tlak i ti dawn em ni? Hei hi ka duh zawnga chaw ngheina chu ni lawm ni? Dik lo taka phuarna phelh sak leh nghawng kawl hruite hlih sak leh hnehchhiah ho chhuah tir leh nghawng kawl tinreng tih tliah sak hi mahni chaw rilṭamte hnena sem leh rethei hnawhchhuah ho mahni ina hruai hi a ni lawm ni? Mi saruak hmuh a puan vawm leh mahni tisa ang pu laka bihruk loh hi a ni lawm ni? Chumi hunah chuan i eng chu zing ni chhuak angin a lo chhuak ang a, i damna tur chu lo chawr chhuak thuai ang. I felna chuan i hma a hruai ang a, Lalpa ropuina chu i hnudaltu a ni ang. Chumi hunah chuan i ko vang a, Lalpan a chhang ang. I â vang a, anin heta hi ka awm a ti ang. In zinga ta nghawng kawl te, zung tanga mi kawh te, sual taka tawng te hi i tih bo va, rilṭamte tan i inphal a, Tih retheih te i tih tlai bawk chuan i eng chu thim zingah a eng chhuak ang a, i thim mupna chu chhun ang a ni tawh ang. Tin, Lalpa chuan a hruai zel ang chia, hmun rovah pawh a ti tlai ang chia, i ruh te pawh a ti chak bawk ang. Tin, huan tui a chawm ang leh tui hna kang ngai lo ang i ni tawh ang. Tichuan i laka lo la chhuak tur te chuan hmun hlui chhe tawh te chu an rem leh ang a, Chhuan tam tak lungphumah chuan i rem chho leh ang. Tichuan, nang chu a chhe lai siam thatu, mi awmna tura kawngte siam thatu an ti ang che. Chawlhni serh lawmman. Chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlimai duh zawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a. Chawlhni lawmawm i tih a, Lalpa ni thianghlim chu zahawm i tih a. Mahni kawng zawng lova, mahni nawmsak bawl lova, mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a. Leilung hmun sangah te chuan ka chuan tir ang che a, i pu Jakob rochun thilin ka chawm ang che. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Bung 54 zawlneiin mite sual a dem. Ngai teh u, Lalpa kut chu chhandam thei lo turin tih tawiin a awm lova, A beng chu hre thei lo turin a ngawng hek lo. Inkhawlohna te chu nangni leh in Pathian kar a tla in a ti then zawk cheu a. Benga a hriat duh lohna turin in sualna te chuan a hmai chu a hliahsak bawk cheu ni. In kut te chu thisen a tih bawlhhlawh in a awm a, in kut zungchang te lah khawlohna a tih bawlhhlawh in a awm si a. In hmui te chuan dawt a sawi a, in lei chu suahsualna thu sawiin a phun nuah nuah thin. Tuman dik takin thupawi an sawi lo va, tuman thu tak takin thu an sawipui ngai lo. Boruak mai mai hi an ring a, dawt an sawi thin a. Thil sual tih duhna an pai a, khawlohna an hring thin. Rul muk tui te an awp keu a, maimawm ril puan an tah thin. An tui eitute chu an thi thin a, tih ke a awmah chuan rul a lo chhuak thin. An maimawm ril puan chu silhfenah te a chang lo vang a, An thil tih te chu an inbel hek lo vang. An thil tih te chu khawlohna thil tih te a ni a. Thil rawng taka tihna chu an kutah a awm bawk a, an ke te chu thil tha lo lamah a tlan thin a, pawisawi lo thisen chhuah turin an hmanhmawh thin. An ngaihtuah te chu khawlohna ngaihtuahna te a ni thin a, tiauna leh chhiatna te chu an kawngah te a awm thin. Thlamuanna kawng an hre lova, an kalnaah te chuan dikna reng reng a awm ngai lo. An tan kawng kawi te an siam a, chuta kal apiang chuan thlamuanna an hre ngai lo. Mipuiten an sual an puang. Chuvangin rorelna chu keimahni atanga hla takah a awm thin a, felna chuan min um phak ngai hek lo. Eng kan nghak thin a, nimahsela ngai teh thim a lo ni thin. Enna kan nghak thin a, nimahsela thi mupah bawk kan kal thin. Mitdel angin bang kan dap dun dun thin a, a ni, mit nei lo te angin kan dap dun dun thin. Thimhlim ang maiin chhunah kan inchhuih thin a, michakte zingah chuan mitthi ang mai kan ni. Savawm te angin kan zaiin kan huk dur dur thin a, thu ro te angin nasa takin kan rum nghuat nghuat thin. Rorelna kan nghak thin a, nimahsela a awm hauh si lo va. Chhandamna kan nghak thin a, nimahsela keimahni tangin hla takah a awm thin. Kan bawhchhiatna te hi i hmaah a pung ta si a, kan sualna te hian min hek thin a ni. Kan bawhchhiatna te hi kan hnenah a awm reng si a, kan khawlohna te zawng kan hria a ni. Kan bawhchhiat te Lalpa kan phatsan te, kan Pathian zui zel lo a kan hawisan te, hnehchhiah thu leh hel thu kan sawi te, dawt thu kan pai a, thinlung ata kan sawi chhuah thin te hi. Tichuan rorelna chuan hnung lam min hawisan a, felna chuan hla takah min dinsan ta. Thu tak chu kawt thler a tlu reng si a, dikna chu a lut thei lo a ni. A ni, thu tak a awm ta lova, thil tha lo bansantu chu ral lakah a insiam thin. Tichuan, Lalpan chu chu a hmu a, rorelna reng reng awm ta lo chuan a ti lung ni ta lova. Lalpa a mite chhan turin a inbuatsaih. Tin, mi reng reng an awm lo tih a hria a, dilsaktu reng reng an awm lo chu mak a ti a. Chuvangin ama ban ngei chuan chhandamna a insiam a, Ama felna ngei chuan a inchelh ding ta a. Tin, felna chu awm phuah a ha a, chhandamna lukhum a khum a, tin, inthuamnaah chuan phuba lakna silhfen te chu a inbel a. Kawrfualah chuan thahnem ngaihna a ha a, an thil tih te angin, an thil tih te ang ngeiin ani chuan a thungrul ang. Amah dotute chu thinrimna in, a hmelmah te chu thungrulhna in a thungrul ang a, thliar kar te chu thungrulhna in a thungrul ang. Chutichuan Lalpa hming chu thlang lam atangin an ṭih ang a, a ropuina chu ni chhuahna atangin an ṭih bawk ang. Ani chu tui lian thut Lalpa thaw a chhem luan vut vut angin a lo kal dawn si a. Zaiawnah chuan tlantu a lo kal ang a, Jakob ho zinga bawhchhiatna hawisantute hnenah pawh a lo kal ang, Lalpan a ti. Kei zawng hei hi a ni an hnena ka thuthlun chu ni, Lalpan a ti. Ka thlarau i chunga awm leh ka thu i ka ka dah te chuan tuna chinah chatuan thleng pawhin i ka chuan chhuahsan lo vanga, i thlah te ka chuan chhuahsan hek lo vanga, i thlah te thlah leh chhawng ka pawh tun atanga kumkhuain an chhuahsan hek lo vang, Lalpan a ti. Bung sawmrukna, Jerusalem la ropui tur zia. Tho la eng rawh, i eng chu a lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ngai teh thimin leilung hi a khuh dawn si a, thim chhah mupin mite a khuh bawk dawn a ni. Nimahsela, Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a la lang ang. Tichuan hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, Lalte pawh i lo chhuah enna lamah an lo kal bawk ang. Dak la, i mit len vel la en rawh, an zaiin an inkhawm a, i hnenah an lo kal a nih hi. I fapa te chu hla tak atangin an lo kal ang a, i fanu te chu an rawn pawm ang. Chumi hunah chuan i hmu ang a, i eng tawh ang a, i thinlung chu a khur ang a, tih zavin a awm ang. Tuifinriata sumdawnna tam tak mai chuan i hnen lam a pan dawn avang leh Hnam tin sum chuan i hnen a lo thlen dawn avangin. Sanghawng sei tam tak mai chuan an tuam dul dul ang che. Midian leh Efa rama sanghawng sei tuai te chuan chung zawng zawng chu Seba ram atangin an lo kal ang. Rangkachak leh beraw an rawn phur ang a, Lalpa fakna thu an hriat tir ang. Kedar ho ranrual zawng zawng chu i hnenah an lo kal khawm ang a. Nebaiot ho beram pa te chuan i rawng an bawl ang. Ka maichamah chuan lawmin an chho vang a, ka ropuina in chu ka chawi mawi ang. Chhum anga thlawk te leh thu ro an mahni tukverh pana thlawk noh noh anga thlawk te sawtu te nge ni? Ani chuan a chawi mawi che vangin Lalpa i Pathian hming atan leh Israel ho mi thianghlim atan chuan i fapa te an tangka rua leh rangkachak nen hla tak atanga hruai turin Mathei lovin thliar kar te chuan mi nghak anga Tarsis lawnglian te chuan hmasak ber an chuh ang. Tin, ram dang mite chuan i kulh bang te chu an rem chho leng a, an lal te pawhin i rawn an bawl tawh ang. Ka thinrim chuan ka vua chia, nimahsela, ka duhsakna in ka khawngaih si che nih hi. I kawngkhar te pawh hawnin a awm reng ang a, a chhuna zanin an khar lo vang. Miten hnam tin sum chu i hnenah an rawn lak a, an lal te pawh an rawn hruai ve theih nan i rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu a boral dawn si a. Ani, chung hnamte chu tihchhiat hlauvin an awm ang. Ka hmun thianghlim cheimawi turin Lebanon ropuina chu i hnenah a lo kal ang. Far te, phan te, tufar te chu an lo kal tlang ang. Tichuan ka ke rahna hmun chu ka ti ropui ang. Tin, nangmah tiretheitute ho fapate chu kunin i hnenah an lo kal ang a, nangmah hmusittute zawng zawng chu chibai bukin i kephah hnuaiah an kun ang. Nang chu Lalpa khawpui, Israel ho mi thianghlima Zion an ti ang che. Tuma tlawh ngai loh khawpa kalsan leh huat ai awm aiah kumkhaw chhuan ber, chhuan tam tak lawmna ka siam ang che. Tin, hnam tin hnute tui i fawp anga Lalho hnute pawi hne ang. Kei Lalpa hi nangmah chhandamtu leh nangmah tlantu, Jakob ho mi chaka chu ka ni tih i la hre bawk ang. Dar aiah rangkachak ka rawn la anga, thir aiah pawh tangkarua ka rawn la ang. Thing aiah pawh dar, lung aiah pawh thir, thlamuanna chu i hotu-ah ka ruat bawk anga, felna chu nangmah phuttu-ah ka ruat ang. Rawng taka thil tih thawm chu i ramah hriat a ni tawh lo vang a, ṭiauna leh chhiatna thawm pawh i ramri chhungah hriat a ni tawh lo vang. I kulh chu chhandamna i ti zawk ang a, i kawngkhar te pawh fakna i ti bawk ang. Ni khi chhunah nangmah entu a ni tawh lo vang a, thla pawh khian enna turin a ti eng hek lo vang che. Lalpa erawh chu i tan kumkhua entu a awm ang a, i Pathian chu i ropuina atan a awm bawk ang. I ni chu a tla tawh lo vang a, i thla pawh chu a ral tawh hek lo vang. Lalpa chu i kumkhua entu a ni dawn tawh si a. I lusun ni te chu a tawp dawn tawh a ni, i mite pawh an zain mi fel an ni ang a, i ram hian luah kumkhua ang. Chawimawi a ka awm theihna turin anni chu a zung puak chhuak ka phun. Ka kut chhuak chu an ni ang. In zinga hnam te ber pawh hnam ropui tak an la ni ang a, hnam tlem te pawh hnam chak tak an la ni ang. Kei Lalpa hian a hun takah ka thlen tir thuai ang. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.